Tuna kan thawnthu ngaihthlak tur hi Matei tih a ni a, a ziaktu hi RK Lewis Kims a ni. Ka Matei tia ka koh thin, Lallawmkimi hi kei tih loh chuan Kimte tiin an ko mai thin a. Kei hi Vanlallianzuala ka ni a, ka chhungte leh ka thiante chuan Liante tiin min ko ve bawk. Matei erawh chuan Bawihpui tiin min ko thung a. Kei hi palian vak lo ka ni a, khawvel mi ve tak ka ni ti ila ka sawi sual tam lo vang. Kum 24 ka ni tawh a, kan khua chu Aizawl atanga hla lo te, thingtlang khua in 300 vel kan ni. Hna tul ang ang thawkin ha deuh chang chuan thiante nen kan drinks leh mai thin a. Ka tleirawl tirh ti mai ila kum 14 ka ni atangin ka thiante nen zu kan inchho tan tawh a. Kan khua atanga kilometre 15 vel leka hla khaw pakhatah zu la turin kan ride nasa thin hle. Ka tleirawl hun chhung zawng chu hmeichhia reng reng ka ngaihsak ngai lo va, ngaihzawng nghet phei chu ka nei ngai lo. Ruih changa biak leh nipui zuai chu pakhat ka nei a. Chu pawh nuthlawi niin min la kawp pek a. Mahse, kei ruih vang mai maia ngaizawng ta chuan ka la na bik lem hlei lo va. Nikhat chu Facebook-a ka story rawn comment tu hi a awm a, a hming chu Lallawm Kimi, Kimi tiin a indah. Kimi chuan Tinge ka story apiang min nuih thin a a rawn ti a. Kei chuan, Nang pawh i nui ziah tho va lawm ka ti ve a. Hum, i story a nuih zat thlak thei em alawm a tih leh chuan, Nang pawh ka ti leh mai a. Tiang chuan ho te tein kan inbe chho va. Vawikhat chu online ludo khelpuiah min sawm a. Ka thiam lo ka tih pawhin ka zirtir ang che a tih tlat avang chuan ka khelpui a. Rin ang ngeiin ka hneh lo. Mahse, i thiam em kha, kan khel thin anga i thiam ve mai ang, a awl lutuk tiin eng eng emaw kan sawi dun hnu chuan kan inmang tha a. Chuta tang chuan zantin deuh thaw kan inbia a, kei hi PUBG ka khelh thin avangin ka khelh zawh chuan Ludo chu zan dar 11 thleng te kan khel thin a. Ludo-ah chat a awm avangin kan inbe pah thei a, kan khuaah zu la tura kan kal fo avangin ani chuan min lo hre hle hi a lo ni a. Zu heh pa tia min koh fiam chang lah a awm nawk bawk. Kei chuan ka in tawh lo, ka nghei daih tawh ka lo ti ve mai zel a. Zan khat chu a ngaite bawkin kan inbe leh a, bialnu min lo zawn sak teh a ka tih chuan kan khua mi Sangi kha i duh deuh lah kha a single si lo va, zawn ngaihna ka van hre lo. Bakah ka zei vak lo nen ka bem hlawhtlinpui zo lo vang che a rawn ti zat zat a. Nangmah hi hmel tha sin le, naupang deuh lo la chuan ka ti ta daih a. Nang pawh 97. I nau e a rawn ti ve bawk. Chumi zan chu u zawk niin chu chuan kan inbe ta reng a. A hnuah chuan star te bem dan min lo hrilh, nang i upa tawh a, i hre deuh vang a rawn ti a. Tungei star, a number min lo pel a ka lo sawipui ang che ka ti mai a. Ruat dika, Ruata tiin FBI in dah a rawn ti sam et mai. En pawh en lem hlei lo chuan a van hmel chhe tak, i va duh chhe em em ve ka ti a. A hmel that em kha aw, ka duh lutuk tiin rei tak a duh tawh thu te chu min hrilh a. Mahse kei chuan thu dang ka lo sawipui daih thung. I fel si a, i lak ngawt ang, min lo kawp la ka ti fiam a. Kei chu ka kawp thiam lo, ka kawp duh lo bawk. Kawp ai chuan ngaihzawng nei lai ka nih chuan ka ngaihzawng chu ka then phawt ang tiin min chhang a, ka duh reuh asin aw. Chutia thla khat vel zantin kan inbiak reng takah chuan duh lutuk si lovin ka ngaina tan hle a, zan khat chu min duh em tiin ka zawt ta rawk a. Ani chuan mipa hi ka ring thei lo chu ka ti lo. Mahse, rin erawh harsa ka ti a ni, tiin min chhang a. Kei chuan min ring tur leh ka tihnat ngai loh tur thu te, ka kalsan ngai loh tur thu te chu ka hrilh a. Mipa chuan tiang khan in ti thin alawm, ka ring thei lo che a rawn ti hram a. Min rin thei lo miau chuan tih ngaihna ka hre tawh bik lo. Mahse, kan inbiak chu kan hrulh chuang lo va, Ludo chu kan khel reng tho va. Ṭumkhat chu PUBG khel turin ka sawm ve a, a thiam loh thuin min chhang mai a, ka zirtir ang che ka tih pawh chuan na ka thiam thei chuang lo vang tiin a duh ngai lo. Mahse, inbiak erawh kan hrulh phah ngai lo. A zan leh ah chuan ka zawhna ngai chu ka zawt nawn leh a. Chutah nui chung hian, Min lo nghak ka inngaihtuah ange aw a ti a. Aw, chhanna chu a lawmawm lam ni hram se, a lawmawm lo va nih chuan min hrilh duh kher suh aw ka ti ve a. Ni thum vel ka nghah hnu chuan ka zawt leh a. Mahse, min reply har em avang chuan a lawmawm dawn lo va nih hi tiin ka message chu ka delete leh a. Mahse, a lo hmu hman a ni mai thei. Rei fe hnuah chuan, I thil min zawh kha min zawt leh dawn em? a rawn ti a. Rang takin min duh em tih bawk chu ka zawt leh a. Aw, ka easy lutuk em? a rawn ti nghal. Ai, min chhan loh ka hlauh zia mai aw ka ti let ve a. Tichuan, hlim veng veng chung chuan zan chu kan hmang ral a. Chuta tang chuan a hma aia nasain kan inbia a. Chhun lam kan hman chang leh zanah pawh Facebook password te kan inhrilh a. Hmeichhia nanana chu betu an lo ngah thin khawp mai. Kei erawh ler lem lo leh hmeichhe ngaihsak lo nanana chu mi biak leh betu pawh ka nei ngai lo. Nikhat chu inhmuh ka rawt a, an khuaah chuan ka va kal a, a lo inbual zo hlim chu niin a sam sei tak pawh chu a la huh hnuang mai a. Kawr leh kekawr dum a ha ve ve a, duhawm tak a ni. Mahse, kan vawikhat inhmuhna a nih vang nge a zak deuh va, min en tha ngam lo. Kei upa zawk leh a mipa zawk na nana chu ka zak duh lo va, ka titipui melh melh a. A hnuah chuan a zahna te chu a reh nge a tawng ve siam siam mai. A bulah chuan ka tawlh hnai hret a, muang changin a hmuiah ka fawp a. A hmui nem thlep mai chu fawh nawn ka chak a, mahse ka zawhna chu min chhang miah lo. Mipa hi ka duh thuin tumah ka fawp ngai lova, ka thiam lova lawm a ti tawp. Ka hrethiam em em a, khami ni atang khan ka duhna chu a zual a, tin kan inhmu zing telh telh bawk a, kan inhmu apiangin ka fawp ziah a, mahse min chhang let ngai lo. Ka zak, ka thiam lo a ti tlat thin a. Tiang hian mipa ka awmpui ngai lo va, ngaihzawng ka nei pawhin ka laih theih em avangin anmahniin tum mah se ka duh ngai lo. Min duh thei em avangin ka duh lo chunga min fawh pawh an tum ngai lo a ti mai a. A nun thianghlim tak te chuan ka duhna chu a tipung zual a ni ber. Matei chuan zu nghei rawh tiin min fuih fo va. Zu avanga an chhungkua buai nasat thin zia te leh an chhungkua hrehawm a tih zia te chu zep nei lovin min hrilh fo va. A nu leh pa nen chauha awm an nih thu te, a pa in a zu ruih changa in atanga a hnawh chhuah fo thu te, a chang chuan thih daih a chak thu te chu min hrilh thin. Kei pawh chuan ngei ngei chu ka tum ve bawk. Nikhat chu amah hmu turin an khuaah chuan ka kal a. An in ka thlen chuan min lo lawm thiam em em a. A nu pawh nu fel tak a ni. A pa erawh chu min ngaina lo tih hre tho mah ila, ka tan nuam lo tur erawh chuan a awmin ka hre lo. Thutthlengah thuin kan titi a, Matei chuan thingpui a lum a, amah hi class 12 zirlai niin ka hma dawhkan a, a lehkhabu dah te chu ka lo en mai mai a. Chutah chuan diary hi ka hmu hlawlh a, a chhung kan en chuan thil a lo ziak hnem khawp mai. A hmaa a lo star thin chanchin te chu an ni hlawm a. A heading chu kan chhiar thuak thuak a, chutah chuan ka mit la deuh pakhat a awm a, hetiang hian a lo ziak a. A heading ah chuan Broken Family tih hi a lo ziak a, hetiang hian a hnuaiah a ziak thla a. Ka rilru natna te chu ka thup a, ka up bet tlat a. A chang chuan ka rilru hahna te a tam em avangin ka tuar zo lo. Keimah chauha ka tawrh zawh loh thin avangin thianten min chhawk mahna tiin ka thiante chu ka hrilh thin. Ni e, ka tisual miah lo. Ka thiante hnena ka lungngaihna leh ka rilru hahna te ka hrilh thin chu anni pawhin min hriat thiam pui a, ka lungngaihna te chu a ziaawm deuh thin. Nimahsela, anni pawh chuan min hnem bak chu tih theih an nei chuang si lo. Mahse, ka lawm tho. Ka rilru hahna te hian ti nge, engvangin nge min kalsan theih loh? Ngati nge harsatna te hian ka chungah thla an zar a, min kiansan duh miah lo ni? Engvangin nge ka thiamna ah pawh thiam loh ka chan thin a, mittui tla chunga hringnun ka hman bik ni? Ngati nge Mittui hian ka biang hi an kiansan theih lo va, hetiang em em a hrehawm tura he khawvela ka lo pian ve kher le, a hrehawm em mai. Ka hlim chhung te lah a rei lo em em a, ka hlim hi phalsak ka ni ve lo vem ni? Tinge? Tinge lungngaihna hi ka hringnunah a beh tlat bik? Beidawnna te chuan ka chungah thla an zar a, mahse kei leh ka thian tha te fuihna avangin chung ka beidawnna te chu ka hneh ve ṭawk ṭawk ṭhin. Mahse chu ka beidawnna te chuan min kiansan emaw ka tih laiin a hma aia nasa emaw tih turin beidawnna bawk chuan min hual leh ṭhin. Tuar dan, hmachhawn dan ka thiam thlawt lo va ni. Lalpa min pui rawh, ka thiam thlawt lo. A chang chuan damthlak hlelhna pawh ka nei lo. Mahse, ka tel lovin ka nu hi engtin nge a awm ang ka ngaihtuah ngam lo. Nu, engtin nge ni ang? Ka lungngaihna leh hrehawmna te hi i hmuh hmaih bik lo tiraw? Ka tawrh hi a na em mai. Nu, hetiang em em hian mihring fanu hi a lo beidawn theih a ni maw? Chhungrila rum vawng vawng si hian pawn lam chu ka nui lui tlat thin. Rilru ha leh lungngai mang ang em em si hian thawveng tak anga langin ka nui lui thin. Thinlung ke sawm beidawng ngawih ngawih si hian hlim hmel ka pu lui hram hram a. Mahse, a chang chuan ka tuar zo lo leh ka insum thei lo chu a rukin ka tap ta thin a nih hi. Chung khuanu lah chu ka thinlung beidawn zia leh hrehawm zia hre ve lo ang maiin a reh vung vung mai si. Ka ngaihtuah thin, midang chhungkua pawh hlim leh lawm takin an nui ho dial dial a. Mahse, keini ve zawng A ruka kan ṭahna leh hrehawm tawrh hre lovin hlim em em turah min ngai a, mahse chutiang chu kan ni si lo. A rukin kan tuar tlawk tlawk zawk ṭhin, tiin chu diary-ah chuan a lo ziak a. Ka chhiar zawh chuan a dahnaah ka dah ṭha leh thlap a, ka rilru chuan Mate, tiang em em hian ni maw nun hrehawm i lo hman? Dam pawh thlahlel hlei thei lovin a ni maw i lo beidawn? Ka hmangaih che, ka bulah i awm vat ang tia ka ngaihtuahna ka kawm lai chuan thingpui leh rice cake keng chuan a rawn phei a. Bawihpui, ka rei em? Sawtah eitur ka va lei lawk alawm. Engei lo tih tih pah chuan ka bulah a rawn thu a. Phone ka lo en mai mai mawle tia a kut chu chelhin, Mate, ka hmangaih lutuk che. Innei ila, ka bulah awm tawh la ka ti. Ka duat ngawt ang che. Ka nu leh pa pawn an duat ngawt ang che. Unau hmeichhia kan awm lo avang hian ka nu leh pa te hian fanu an awt thei lutuk a ka ti a. Matei chuan, Aih, tih tur ka la ngah lutuk. Lehkha ka zir phawt ang a, ka nu leh pan ka naupan tet atangin min chawm sei lian a. Chawm let hman lova pasal ka neih te chuan a dik nang. Ka tan ha leh chauh pawh sawi lovin a sur asa hnuaiah an thawk a. Ka chhungte ka chawm ve theih hunah kan innei dawn nia a ti siam siam a. Kei chuan, A rei dawn e, i school kalna kei aia tha leh fel, hausa pui pui an tam dawn si. Chungte chuan beisei che se la, nangin lo duh ta la, kei hi engtin nge ka awm ang ka ti ve a. Ni lo ve, ka tana i rinawm chhung leh nun tha i neih phawt chuan ka kalsan ngai lovang che. Zu hi sim tawh la, ka tan, i tan, i chhungte tan pawh kan vaiin kan hlimin kan lawm dawn em asin, a ti leh a. Zu ka in tawh hleinem, i tan eng pawh ka huam, entir nan tuemaw zawk zawk thi tur ni ila, i tan hian ka nunna pawh hi ka hlan ngam alawm. Mate, ka hmangaih che a ni tih hi hre ve reng rawh aw. Engmah neih nei lo mah ila, i mamawh chu min hrilh thin la, i tan ka theih tawp ka chhuah zel ang ka ti a. Ni lo ve, kan la innei em lo va, i thawhchhuah chu nang leh i chhungte tan i hmang thin tur alawm a tih leh chuan, Ai, ka chhungte chu ka tel lo pawn an tlachham dawn lo. Nang pawh i tlachham dawn ka tihna ni lovin ka hmangaihna che hian min nawr vang zawk pawh a ni mai thei ka ti ve leh a. Nia, ka rilru tak tak ka sawi a ni. Ai, ka duh lo a tih leh chuan kan in en a, kan nui dun var var a, tin a biangah chuan kan piai zauh a. Matei nen chuan kan inzuina pawh kum hial a lo tling ta. Kan inhmangaihna kawng erawh a mar tha hlei thei lo. A pa chuan min then turin a lo ti fo bawk a, keimah avangin a lo hau fo bawk. Chutiang hunah chuan zu nghei turin min fuih nasa zual hle a. A chang chuan a rilru hah lutuk hi innei a duh tep thu te, a ngam tak tak loh thu te chu mang ang deuh hian min hrilh thin. Hre ve lo mah se, amah ka khawngaihna leh hmangaihna avang chuan mipa ka ni tih theihnghilh thak khawpa ka ṭah chang lah a awm a. A chang chuan inṭhen ang a ti a, ka ṭhen phal lo. A tel lova nun hman chu ka zuam lo va ni. May ni thum a ni a, chumi ni chu Sunday a ni. Ka Matei hmu tura ka kal chu ka thiante nen kan inhmu a. Matei nen kan inngaihzawn atang khan thian pawh ka kawm ta ngai vak lo kha nia. Ka thiante chuan zu an saw a, duaia ka inhnem avangin Matei bula kal ta lo chuan ka muhil a. Ani chuan min lo nghak reng chu niin mahse ka harh leh meuh chuan zan a lo ni tawh a. Ka va bia chu a thinrim em em a, zu ka in tih a hriat phei chuan inthen a duh thu a sawi nghal a. Mahse inthen ka duh loh thu chuan ka chhang a, engah mah a ngai chuang lo. Chutah ka rilruna leh thinrim chuan intihhlum duhna ka nei ta a, a tawpna tan tiin ka hmangaih thu leh mangthana thu ka va thawn a. Ka hma hrui uai thla chu ka nghawngah chuan ka thlung a, a thim ruai a, engmah ka hre zui lo. Vanneihthlak ka ti dawn nge, vanduaithlak ka ti zawk dawn? Ka harh leh meuh chuan chhungkhat laina hnaite chu an lo awm thap mai a, zilhhauna pawh ka dawng ngun mawlh mawlh bawk. Ka pa chuan i message Kimteina hmuh khan min lo call a, chanchin min hrilh nghal a, kan chhan thei hram che a nih hi tiin min hrilh a. A tukah pawh chuan zilhhauna chu ka dawng awl lo. Ka chhungte pawh chuan Matei chu mo atan mai pawh ni lo, fanu angin an en tawh a. Mahse, zu ka la in fo avangin min then chu a tum thin a. Min han then tur chu ka ngai ngam bik si lo. Ngaidam ka dil leh thin a, hmangaihtu na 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 chuan min lo ngaidam leh nge nge thin. Zankhat chu ka khumah keimah chauhin Matei tel lova awm tur angin ka inngaihtuah a. Ka thil ngaihtuah chu mang lamah ka lo mang phan hi a lo ni. Ka mumangah chuan Matei pa hian Matei chu keimah min then tur leh pasal dang nei nghal turin a lo ti a. Ka duh lo ti mah se a pa chuan neih luih tir a tum tlat a. A pa thu chu a hnial ngam si lo. Mahse Matei chuan ka fa a lo pai hman a. Chu erawh a ni leh keimah chauhin kan hre thung. Hun a lo kal zel a, Matei fanu pawh kum hnih a lo tling ta. A pasal chuan a fa ni lo tih a hre chhuak a, Matei fanu, ka fanu ni bawk chu a ti duh dah em em mai a. Mahse, tunge a pa tih erawh Matei chuan a sawi duh lo. Nakinah chuan Matei pasal chu natna khirh tak avangin a boral a, an nufa chuan an vak vai ta. A tul ang ang thawkin hun an hmang a, a changin Rora te chhuiin a fanu chu a tulpui a. Kei erawh Matei pa min hmuhsitna avangin rilru pau khauh leh tumruh em emin hna ka thawk tang tang a. Nikhat chu ka office kal turin Matei te nufa rawra chhu chu ka hmu a. Kei pawn nupui fanau nei tawh mah ila, Matei chu ka hmangaih reng a. Chutiang bawkin ani pawn min hmangaih tih ka hria. Tichuan, ka mumangah chuan ka leinat em avangin pawisa tlem azawng chu ka pe a, ka duh lo ti mah se ka pe lui tho va. A lawm em avang leh min hmangaih em avang chuan ka nu mit chu a del tih hriain a mit a lo donate a. Amah vanga ka nuin khaw eng a hmuh leh theih takah chuan kan lawm em em a. An nufa enkawltu nei lova vak vai chu hmangaihtu thinlung hian ngaithiam thei lovin kan inchhungah chuan ka hruai lut a. Mahse, ka nupui aia Matei ka ngaihsak zawk thin avang chuan ka nupui chu thinrimin ro chu a chan ve a insem a, inchhuahsan a duh thu a sawi ta. Kei pawh chuan rem ka lo ti ve mai bawk. Tichuan rote chu insemin ka nupui chu a chhuak ta a. Vanneihthlak takin Matei mit donate tu tur hi an lo awm a. Khaw eng a hmuh leh theih takah chuan ka hlim kher mai. Kha baka hlimna sang kha ka tawng tawh kher lo vang. Pasal a neih hmaa ka fa pai, ka fanu nen chuan kan chhungkuain kan hlim em em a. Ka hmangaih em em mai, ka ta an ni leh thei ta chu ka hlim lutuk ka tap chhuak hial a. Chutia mumang lama ka ṭah tak avang chuan a takah ka lo tap chhuak chu niin ka mumang a tak ang mai a fiah chu ka ngaihtuah chhunzawm a. Chutiang chuan kan pahnih inkar ngaihtuah pah chuan ka mu meng ta kar a. Hun chu a liam zel a, rui chung bawkin Matei te inah chuan ka chuang kai leh ta fo mai. Chahthlak chang pawh ka nei zeuh zeuh. Ka pa hmuhah tal chuan pangai deuhin awm la. Mak patlaka i lan a ngai alawm. Kei min zah lo va nih pawhin ka nu leh pa tal hi zah rawh. Inneih hma hetiang a i awm te chuan kan inneih thei nang a ti thin a. Mahse, zu erawh ka sim thei si lo. Keimah avanga a pa in a hauh nasat zia te, in atanga a hnawh chhuah thin dan te chu min hrilh a, hnathawk tura a tih fo dan te. Mahse, a zirlai a laklawh em avanga chhunzawm hram hram a duh thu te chu a sawi thin. Vawikhat chu hetiang hian min zawt a, Bawihpui, mi pakhat thihna hian chhungkua remna thlen i ring em? tia min zawh hnuah, Kei chu ka ring asin a han ti chhunzawm a. Kei chuan ka hre lo le tiin ka chhang mai a. Ani erawh chuan, Tunah thi la, ka pa hian zu in hi a sim ang em le? Ka nu pawh a ngaihsakin Pathian hnenah inlam letin a tawngtai ka ring asin. Thih ka chak a ti ta mai a. Ni lo, Mate, i thih ka phal lo. Thih a tul chuan keimah hi ka thi zawk mai ang. Nang chu i nu tana dam i ngaih kha ka tih chuan i thih ka phal bik hleinem. I tel lova dam reng pawh chu a nuam awm lo em mai a ti a. Kan in en a, kan nui dun ver ver a. Thla khat a liam a, zan dar sarih leh minute 15 ah chuan phone call ka dawng a. Matei thian tha tak mai Biaki hi a lo ni. Chuta thil min hrilh chuan min ti hrilh hai kher mai. Ka mittui a rawn far a, ka che thei tawh lo. Ka zawi vek tawh. Ni lo, Mate, min kalsan thei lo. Ka phal lo tih pah chuan ka mittui chu ka hru a. Chutah ka chhungte chuan eng thil nge thleng tiin min zawt a. Matei thi ka tih chuan mak an ti em em a, a thih chhan min zawt a. Mahni intihlum a nih thu ka hrilh chuan mak an tiin pawi an ti em em a, an khua kal tur chuan kan insiam nghal a. An khua hi kan khua atanga minute 30 vel kal a nih avangin kan thleng thuai a. An in kan lut chiah chu a nu chuan min rawn hmu nghal a, min rawn pan vatin, Liante, Kimtei hi a tho thei lo, han kai tho teh, i thu a awi thin em kha tiin a tap hawm hawm a. Mipa ka ni tia insum chu har tak a ni. Ka hmangaih berin min kalsan a, ka tap zawih zawih a. Mate, khawngaihin min chhang rawh. Kim, Kimi ka lo kal a nia, min chhang dawn na nge, tho tawh rawh tiin ka kuah vawng vawng a, mahse min chhang duh lo. A thiante leh amah uia rawn kal te pawh chu an hnuk a ulh vek mai a. Ka matei chu ka kuah vawng vawng a, a hmui leh chal a biang tawn tawn ah te chuan ka fawp kual a, a bula awm ka la kham lo asin. Ka thinlungna leh rilruna chu thup buai tum lovin ka au chhuah pui a. Chutah ka lu a rawn hai a, a thim riai riai a, engmah ka hre zui lo. Ka harh leh meuh chuan thenawmte thutthlengah min lo mut tir hi a lo ni a. Ka matei chu an lo phum tawh. Biaki te thian ho chuan min awmpui a. Biaki chuan tiang hian min hrilh ta a. Liante, Kimteiin a thi hma khan min lo bia a. Ka thi ni chuan ka lukham hnuaiah khan lehkha thawn ka dah a. Ka pa leh Liantea ta tur a nia, min lo pek sak rawh aw tiin min chah a. Mahse a ti mai mai a nih ka ring a, hetiang a nih ka ring bik lo. Pawi ka ti lutuk, awm fali duh ang tiin min chhuahsan nghal a. Lehkha thawn chu ka hawng a, hetiang hian a lo ziak a. Bawihpui, he lehkha hi i hmu a nih chuan kei chu biak theih ka ni tawh dawn si lo. Hrilh tur che ka ngah lutuk. He khawvelah hrehawm hrang hrang tuar turin ka lo piang a. Mite hmuhsit leh hnuai en reng rengin hun ka hmang a. Ka lo thang lian a, a danglam chuang si lo. Zu avangin kan chhungkua kan buai zo va, nun hi a van hrehawm tak em. Mahse, nang ka tawng che a, hlimna chu ka nei ve thei. I mi hmangaihna leh ngaihsakna te khan ka nun an va ti hlim thin tak. Ka chhungten min hmangaih tlukin min hmangaih a, ka tan engkim i huam thin tih ka hria. I bulah pawh ka pangchan thin em kha i hria tiraw? A chhan chu ka ring che a, ka intineitu em em che a, i bulah khan ka thla a muang thin. Ka tan i thil tih zawng zawng avang khan ka lawmin ka hmangaih lutuk che. Mahse, nang pawh ka pa anga zu in a tih buai i ni a, sim rawh ka tih pawhin i thei chuang si lo. Kan in meuh a i chahthlak ni khan i laka ka beiseina te chu engmah a ni ta lo va, nangmah a ka rinna zawng zawng chu a bo ta vek a ni. Hun tawh lo mahse ka hau leh dawn che. Ka tana eng pawh inhuam khan zu sim hi a huam tel lo vem ni? Ka nun hrehawm taka ta min hruai chhuah hi ka ringin ka nghakhlel thin. Nang chauh hi innghahna ka neih awm chhun i ni a. Mahse, ka lo ring hma lutuk che erawh pawi ka ti. Min hmangaih tak tak a nih chuan zu hi i nghei ka ring thin a. Mahse, keimah nen i thleng zawk fo si. Ka beiseina neih chhun i ni a. Mahse, engmah lo mai a lo ni. Bawihpui, engtianga harsa leh hrehawm nge ka lo tawrh tawh tih chu sawi fo mah ila, i hrethiam dawn chuang lo a nih hi tiraw. A na em mai. Dam reng hian ka tan natna bak min thlen dawn chuang lo. Dam ka chak tawh lo va ni. Mahse, ka hmangaih che a, ka hmangaih che avang tal pawh hian zu hi i sim theih hi ka ring tlat a ni. I thei tih ka hria. Nangmahin i awm ngai lo vang, ka awmpui reng ang che tih theihnghilh suh aw. I thatna duhtu i matei tiin a lo ziak a. Ka mittui ka hru a, hmanhmawh takin Matei te inah chuan ka phei nghal a. A pa chuan min lo hmuhin a room ah chuan min kalpui a. A pa tana a ziah lehkha pakhat chu min chhiar tir ve a. Hetiang hian a lo ziak a. Ka pa, ka hmangaih em em leh min hmangaihtu ka tih palh aw. Fanu nih ka tling lo va, in tana hnawksak ka nih fo avangin Pa, thil pakhat min tiam rawh. Zu i in tawh lovang tiin i in dawn apiangin ka thih chhan hi ngaihtuahin hrechhuak thin la. A hrehawm thei lutuk asin, pa. Han ngaihtuah teh. I ruih changin vawi tam tak min hnawt chhuak a, kut min thlak bawk a. Ka fel famkim lo tih ka hria. Mahse, a chhan bulpui ber chu zu a ni tho tho. Pa, zu avang hian ka nu mittui vawi engzat nge i tih tlak tawh a, i la tih tlak fo vang. A hmangaih che avangin inchhungkhurah a awm ve hram hram asin. Ka pa, zu hi a tui viau em ni? In info takah chuan tiin vawikhat ka tem ve chhin a. Nupui fanau nena inhauhna tur khawp chuan a tui lo. Mahse, chutiang chu kan mamawh tur aiin. Zantin i thlang zawk a. Mi nei ang nei pha lo mah ila, zui nghei chuan chu bak hlimna chu a awm chuang lo asin. Pa, kar khat lek zu i in loh pawh a, i taksa chak thin zia leh kan chhungkua pawh kan hlim thin zia kha. Mahse, pa, i tan hian ka hnawksak a ni tiraw? I hlimna tur ka dal viau thin em ni? Min ngaidam rawh aw. Tunah chuan ka awm tawh hleinem. Ka thihna hian inremna thlen ngei se ka duh a, khawngaihin min tihhlawhtlin sak rawh aw. I huat thin em em, Liante te chhungkua kha maw? Ka tan leh i tan pawha mi tha leh inpe zo, chhungkaw tha tak an nih kha. I duhthlanna thlang sual tawh suh. Ka nu kha lo duat la, zu lo in tawh miah suh aw. I ti hlawhtling ngei ang tih ka hria, ka hmangaih che ka pa tiin a pa tan pawh a lo ziak ve a. Kan chhiar zawh chuan hnuk ulh teuhin ngaihdam in dil tawnin Matei thihna chu a thlawhna chantir lo turin kan infuih dun mawlh mawlh a. Matei thih atanga thla hnih a liam leh chuan a thlan tlawh turin ka kal a, a thlan te chu ka ti fai a. A lehkha hnuchhiah chu hmer vawng vawngin a thlan ngheng chuan ka tap a. Mate, min ngaidam rawh aw. Ka nun siam tha turin min duh tiraw. I dam laiin i duhthusam ka tihhlawhtlin sak lo che a. Ka tih palh aw. Khawngaih takin min ngaidam rawh. Tuna chinah chuan i duh ang ngeiin ka nun ka hmang tawh ang tiin ka khawih thei lo leh ka biak pawha min chhang tawh ngai lo tur chu be mawlh mawlhin kan hun lo hman tawh te chu ka ngaihtuah let a, ka ngai a ni. A thlan lung nghenga mittui hru mawlh mawlh chung chuan ka nun chu i duh dan ngeiin ka hmang tawh ang tiin ka phun sep a.